John Thartel hi December sangkha zasari somkwa palia England khochak lama khopui moi tak Norway cha alo pianga apa hi Thomas Thartel ania Sumdawng hausa tak mai ani bok anom nalai hmuna chuan HUANG tak le mi za kai phachin ngat an ni a John po school thaber nia an ngaya chuan an kaltira infiam na lampo ati thei hle nge ani sakor in tlan siak le boxing lam tuin nuam ati hle a amai ro chu poisa khelna hmuna kal le zu in aching hle boka chu tianga anung chang a thalo zong a kaltak zela chuan apa chu amang ang hle maya nevia trantir tha in a hreta a ti chuan an sum mang chuan direct in nevia chuan alut ta a kum sang kha zariat pakwa chuan John chuan chatham khopui kent a chuan Royal Navy Company 99 te chu avazom ve ta a HMS Adamant a chuan athoka John po chuan athona thar chu nuamati in a phur le nge a an ram le an laltana na thatak thoka a in ngai ve tlatani chuti lai chuan long then khatte chuan Indian Ocean a Battle of Grandport antia chuan French nen an INDO a Mase John HMS Adamana atho chung hian INDO vela han che chuana an nei lo ani kumsang kha zariat som ni puilai chuan John chu HMS Adamana tang chuan abanga HMS Ballona ainsona kumli lai athokani St Helena South Atlantic amia chuan azina Mase hnuwa chuan Isle of Wight longcholna hmuna rei tak achola kumsang kha zariat som pali jun thla chuan Navy chu achol san ta ani chutia anna achol san hnu chuan an khuwa Norway cha chuan a let le a an khuwa chuan a hminga lo tha hle a Spain marlama Saint Sebastian bula an INDO truma an chet dan te chu a soina sa in ati ti tui ber ani thin Mase chung zong chu dot mai ani a dot ti hreta lo chu an khuwa mi te chuan an lo ngai sangin huai sen an ti hle nge ani John apa Thomas Thartel chuan a fapa chu a chuangin a phur hle a hna tho tur a sum do na bultran sak atum ta a thian pakhat John Sibon nen thomhno siam chuana siamin bul an tran ta a an tluangin an hlok hle a apa Thomas po phurin a hming po a tha hle nge a Sumdawng then khatte chu themin an sumdawn na ti len zel nan chuan an poisa te an puk saka Mase John chu reilo te a aril ru a in thlak danglam ta thut maya London atanga mi pakhat localin chu chuan London boxing khelna le sakor in tlan siak na an poisa bet dan CHANCHIN te chu a hril thina chu a thian chhar thar chu zuin London a chuan a hun tam jok a hmang ta ani a partner John Sibon chuan a thei angin an sumdawn na chu a local puya Mase zoin an sumdawn na chu a Tlachhia ta ani an leiba an poisa puk te chu an pe hlei thei talowa Mase van nei thlak takin John chuan an thomhno tam tham tak hralna tur chu a hmu thei ta a an khuwa a alet le hnu chuan a leibat na te chuan an lo beina sa hle a hmai le thomhno te chu a ber veka ani chuan an poisa ba a rutna tur te chu ruk ruin an ruk sak vek ni in a in soya Mase an lo oi lo na samaya an thin rim le a John apa Thomas tan chuan a za thlakin amual pho thlak le a hril hai hle nge a topa chuan John a unaw pa tom chuan an sumdawn na Tlachhia thu chu a puang chuak ta nge a ti chuan an unaw chuan London lama poisa tam jok tho chua tumin an kal ta a ti chuan John chuan sumdawn na hrang a thei ang chu a bei chowa kumsang khat zariat somhni pahnia chuan John chuan ti dan thar angai tu a leibarul na tur chuan thil dik lo deuh po ti mai angai ta ni in a hria a reilo te a chuan lon an la a Mase an rul theilo wangin tom chu an man ta a kum khat don atan hnu chuan John chuan a bel chuak ta a ti chuan John chu an kholama a ho le ta a John chuan poisa tho chua dan tur angai tu le ta a heti hun lai hian thil sual lian tham lo le dik lo ti a hluar le a thil man choya zorna a kalpuya asum huang ang chu thomhno lak na na mang zela insurance atiboka
a insurance ti na chu a unaw pa toma hmingin a ti veka warehouse lian lo te pon lama mi te hmu mai theilovin a siama ta chuan a bungrua te chu ada thina January ni somni paruk sangkha zaria somni pathuma chuan a warehouse chu a kang ta a local investigator ten an han chui chian chuan thomhnaw emo bungrua kang bang them tak ngial po an hmu tak lo wangin insurance company lam chuan poisa pek an tum tatlat lo mai mase ko ta thiam a changta a chuti chung chuan insurance company lam chuan poisa pek an la tum ta chuang hau lova a hming ni lovin a unaw pa hming tom ti a hmang ti in an tang ve tlatani John chuan sum atla samtran le a poisa hmu dana ngai tua tran le ta a poisa khelna hmuna akal jing hle boka chung a poisa khel puite chu bumin an poisa alak sakna sa hle bok ba po anga hle ani chung mi a phia ruk na tele aba te awang chuan an mananga zela an thon chuan inbel na tur poisa anei theidon silova chuwang chuan trial te nein atang rengang ti a hlau hle a zudor pahni coach le horses anti conduit kot thler bulmaya chuan abiruta a adin hmun chu fer lo ati in nek che pani in a in hria a poisa khelna chuan a thian pakhat William Ware chuan bumin pound zathum alak saka William hi ukil ani nge bok kumsang khal zariat somni pathuma chuan a hming alo that ve na to zong chu a chhele tavek ni in a hria a chung zong a chuan William chu a pu veka ti chuan an thu buai chu engtin tin emo anin rem ta a John chuan William chu ni pui chol na buk te tak te a poisa a khel pui thin William Portbart ina a thian then kat tenen weekend mang turin a som ta a chu hmun chu khopuya tanga mel somni a hla red lita ani a October ni somni pali sangkha zaria somni pathuma chuan John chuan sakor pakhat mihring thut na tura siam ke pahni nei hnuk nen chuan William chu hruain an chuak ta a an thlen hma deuh chuan William hma a chuan dingin engwanga a poisa pound zathum chu bumalak sak nge ani a zawt ta a chu thila chuan inrem tawma se alo la thin ur reng chu alo ni a ti chuan a pistola phor thuta munle hmuna akap tamai ani William a biang ruah chuan a fu'a atlan chheta a John chuan a ngala a phak vele chuan chemte nen bein a that ta ani John a thian te William Portbart le Joseph Hin te chu an bungrua nen an ron thleng thuai don ti an hria a silai chu film khur takin a thuk ruwa a chemte chu hnim kara ada ta a thian te lo thlen chu alo ngak taran maya an lo thlen chuan John chu alo nguain a hmel alo thim rui maya ti chuan ruang chu an thian za pathum chuan tui khua William Portbart a huana an pai ta an ti zel dan tur chuan han soi ho ta a tu ka chuan John chuan a pistol le chemte hnim kara a thu ruk chu valak le atuma mase alo om to lova atla ya chuan an pathum chuan an zam le a ruang chu L3 anti mail thumahla chuan bolhlo paina an vason le ta John a chuan pistol le chemte chu alo da film khurlo ema wang chuan local constable in chu mun chu atlo trumin alo char alo ni a chemte a chuan thisen akaya William Ware chu Londona ale tak lo wang chuan a bo thu chu report ani a local constable in chemte le pistol a char le William a chungchanga chuan thu nei tu te chuan William a thian te chu thu an zot fia ta an ni chuan John tenen red lita weekend an man thu an lo soi ta William chunga chuan engemaw tak a thleng ti chiang takin a hriat ta newspaper a chuan chu CHANCHIN chu an chhuat a chuai maya an case minga chuan L Street murder case ti in an phua sak nge October ni somni pali sangkha zariat somni pathum zana thil thleng ni om chu thu nei tu te chuan an rem khom rang le Jonan sakor to lai lir a ho na company chu an chui ta GEMINI a konga kalve mithen khat te chuan an hmu ngei thu an lo soya
mi pa pahni kumin rual om tok tak mai an ni a pakhatin sakor a khal thu an soi boka constable chu John a omna a kalin a room a en fia chuan pistol a hmu chhuaka chu pistol chu a hma a alo chhar to nen chuan alo in ang chia boka John a thian te William Portbat le Joseph Hunt chu thu an zot fia ve le ta a William chuan thiam lo na a nei lo ti in soi fia tumna lama chuan chumi zana thil thleng chu a soi ta vek maya prosecutor lamtan thu hretu wa tangin a hremna a pum pel pha a in bei se ni John chu an mana Joseph nen chuan custody a an da a trial nei hun tur an ngak ta ani January sang kha zariat somni palia chuan Hartford khopuya chuan trial an nei ta a John chu tual tha case an siam saka Joseph han ve thung chu tual tha tu lo pui tu a pu ni in case an siam sak ve ta thawa khai hlum ve turin thu an rel ta a ma se mi te chuan chu a om lo an ti in rel thale se ti in an ngen na sa hle a John chu January ni kwa a khai hlum ani ta thawani khai hlum ani ma hian pui thiam hne na asual thupa choina ane nge a William Probert ve thung chu eng case ma siam sak ani ve talowa chu case wang chuan mi te hriat a hlo pha em zoka ma se na zon huero a har pha hle thungani anu pui po chuan a support lo em awang chuan anun chu a buai thei hle a sakor arua an man le ta a thiam lo chantir ni in june ni som ni sang kha zariat som ni panga a chuan khai hlum ani ve le ta thawani Joseph han ve thung kha chu chua zalen ni in Australia apema ta chuan nu pui te nei in fanu pahni aneya aomna chuan pathatak ni in mi te za kai tak ani bok kum sang kha zariat somruk pakhata khan ama po hi aboral vele ta ani ole tun tuma tan chuan kan du tok le photanga ka video mi lo thlir sak tu te in zawa in lom thu ka hril chewa he ka channel hi min lo subscribe sak le like min lo pek sak turin ka som bok chewani ale peka ngai nom zo kronti chua le kan tu manga in ria zel theina notification bell kha min lo on sak don nia hmuhnawm ve ku le